South Korea a University pakhat Ulsan National Institute of Science and Technology a hian zirlai naupang te chu inthiarin an inhlawh thin ani. He University professor te hian ek indang dai tak mai an siam chhuak a. A hming atan BV toilet ti an phua a zirlai te zinga hman a hlawh hle. He toilet hmanga inthiar apiang te ek hi toilet dang te anglo takin a tleuh thlak nan tui a hmang tlem hle a. An ek chu vacuum pump hmanga pump thlak ni in an university building hnuaia tengkah chuan a chung lut a. Tichuan ek chu khawl hmangin gas tikhat methane gas a chantirin electric current a siam chhuak thin a. He current siam chhuah hian an university building a chawm thei hial ani. A siam chhuak tu te zinga mi an professor pakhat Urban and Environment Engineer Cho Jae-won a soidanin a average alakin nikhata mi pakhat ek hian methane liter somnga zet a siam chhuak theia. Hei hian motor kilometer khat vel lai chu atinung thei ani. Inthiarna atana he toilet hmang apiang te chuan an phone hmangin banga scan tur lo om chu scanin digital currency tikhat gul an tih chu an dong thina. Voikhat inthiarah hian gul som zel an dong thin ani. Korean tung chuan gul chu khoizu tihna ani a. Zirlai te chuan he gul hmang hian an campus dawrah te chuan coffee te, noodles te leh thei te, stationery te leh lehkhabu te thlengin an khul thina. Zirlai pakhat chuan ek hi thil drop leh ten om taka kalo ngai thina. Mahse tunah chuan katana thil hlutak leh tangkai tak ani tawh ati. Zirlai te tan chuan sum khawl na thatak ni in mahni poisa seng lova inthiar awang ringawta thil an lei thei tha an ti hle. Hetiang hi Mizoramah hian mithiam te hian siam chhuak ve thei ta se a thangawt lawng maw inge ingai ve dan le.